ole zawain chibai ka buk le vek chewa hei kan hmuang hian voina chuan doki chanchin ka ron soi dok dawna doki ka kat kolh dan le hei mawi taka min par sak hi kumin January le February kha ni a March ah khan a par te lo tila ka in kat kola tunah hian kat kolh chawr kha ole voina chuan kan saron na po kolte kan han kat kol vek te kha hei alo chawr dup dup ta a hei thei hmuang hianin azik no hi aron chhuahna se em a furwa tui khan an nan deuh bawk nen March thatira hi ka po kol kha ni ta a ka che ka kat kol vek kha ni ta aron chawr le duah ta a voin hi April ni sawm ani a March thatira mi kha ka po kol ka kat kol vek kha hei mawi tak ka par tawh kha ani a chuan hei tunah hian in hmuang hian hei aron chawr na sa em mai a hei sik lo lang chuanin a par dawn tho ni par chu maw aron par dawn tho ta ma sengin a hmawr deuh deuh a khan a par thin wang hian hei ka sik le dawn ni chuwang chuanin hei a then chu ka sik bung nual tawh hlawma ka sik nual tawh hlawma in lo hriat ve tan ani lo chuan ti hian hmawr deuh deuh a par ang khan a awm dawn na hei hi doki nia doki hi a thang duh bik em thina ma sengin a control thei tho ani ti kha ka ron soi dawna hei a hma in January February khan mawi takin in par sak to a hei a voi hnih parna tur ani chu maw kumina a voi hnih parna tur ka kat kol hnu a aron dok le ho ron chawr no le ho ani a hei ka lo sik dawn ani in hmu lai ngei hianin chuan a blum huna kan tar le ang kan ron soi le ang hei in hmuang hian a hna atanga pahnih na angah hianin hei ti hian aron chawr no ta a chuan a par tur awmna tho turah hian ti hian a sei zual khan ka sik ta a chuan hei ti hian ka sik zel ta ni chuan sik lo lang chuan hmawr deuh deuh a khan a par dawn tho ta par phei chu ma sengin zik deuh deuh par ka duh thin lo wang khanin tian ka control ta thin ani chu maw chu ka ron hril le duh chewa hei alo thingpui siang deuh hian tian kan sik mai ta la hrengai lo tan te in hril thar le na ni ta se chuan hei ti hian kan sik zel ta ni tukhuan kan sik ta a kha ka saron te hi a hmawr deuh deuh an par thina ti te khan om thina ti khan kan sik ta sik lo lang chuan a par tawn tho maw par chu ma sengin a par kha in a bial mawi thei thin lo bial mawi han te khan a buk mawi thei lo a filawr deuh deuh te khan a lo par thina kha kan duh lo chuan ti hian kan sik zel mai ni chu maw kha kan si dan chu ni ta thingpui siang type deuh khan a hna atanga pahnih na vela khan in sik thin anga chuan khatah khan in sik mai bakah khanin a hna chang kha in control le dawn ni chu maw nakinah khan chuan tui hi pelutuk lo ula tui pek tam lutuk chuan a hmawng tawk he pawimawh ve ti chu ni tin a pek pawh ngai lo ka ti kha anikar dan mawi tawka in pe anga chuan tah khanin aron par le mai anga a chan chu tui pek tam lutuk chuan maw a hna te hi an chawr duah a hna hi an chawr tam thin ni chu chuwang chuan a hna te kha in sik pa anga ti khanin in lo control ve le dawn ni in kat hnu a azik anon chawr duah chuan tiang khan in lo control ve zel dawn nia ti hian hei a hna a sei zual pui ho chu ka lo sik zo le ta a nakina a sei awm chuan kan sik le zel anga par rual thei tur ang khan tiang khan saron kat kol hnu a ron zik duah ron thang duah ho te kha kan control dan ni chu chuanin ron zik lem lo hna hlai pui ron chhuah ho pawh kha ka kabal thin tho an hna te kha kabal reng ti kha lo soi tel pa anga nakina khami pawh kha practicalin ka ron soi le anga ka hna a then chu aron par rengawt a hna hlai pui hnuai lamah te awm ve a ang te pawh kha a hna kha pai zel tur ani chu chuan ka subscriber te in chuak lawm em a min lo en saka min lo hlut saka in tan video tha tak te ka phak ang tokin lo dah patum zel anga min lo ngai hlut sak tu te in zawai chunga lawm thu ka soya enge zo du in nei po in private te po in ron zo zel thenga ka lo in hong reng ani ti kha ka ron soi tel ba du wa comment lama te po min lo zo tanga keima enkol thin dan te nge sha du in nei chuan ka ron soi ve zel anga kan thiam ber wang te ni chuang lawa ke ni ai saron nei mawi tak te po tam takin oma chung ho te po chu
an enkol dan le kan enkol dan te ang vek bik lawa chu bang chuan keima enkol dan hi karon tar lang ve mai thin ani a in lo ngai thlak saka mi lo en sak thin tu te zong zong le ka video mi lo ngai thlat sak tu zong zong te in zawai chunga alam thu thain ka sei le e